tuna hian ati dan tur vel kan soi fia dona hemi let's share now te le u ko ti hi apahin uluk deuh kharin lo ngai thladon ne chuan u ko a hian kan lut masa hemi app a hian hemi a hian in register hma khanin in gmail a khanin lut anga account in siam tharang password khain hriat to lo chuan ma chu ti ngai ta ne chuan in email a in lu khan achum sira thai phei pathum emaw dot pathum emaw chukthla zawng a awm kha khami kha in hmetanga chuanin a hnuai berah khan in thai chho anga a hnuai berah khan add account tia khan in account thar kha in siam ang chuan chu a hon nan khanin hmanga chuan account pahnih hianin account pakhat kharin gmail account pakhat khan pahnih siam thei bawk ta ne chuan hemi hi ka siam to a chuan whatsapp link ania whatsapp link don khanin hemi hi a that ve reu na chu kan soi fia lawk anga tuna hianin zan khat thil thu leka khan hemi hi phone number hi a online ta ne hemi hi chuan hemi revenue detail a hian kan lut anga kan soi fia photang hemi a hian hei hemi hi a rawn luh nan ta ne poisa khati khan amaina in online char ta whatsapp nen khan kan connect a whatsapp kha kan connect khanin a engmah hla awmawm chuang lo a in lo ti ve du kha chuanin a tha dawna a chan chu pahnih ka hria a rawn luh theihna tur kha poisa tikhan online kher ngai lova ama a alo in online chawp pa poisa rawn luh theihna tur kha ni ta ne chuan kan soi fia zung ang hemi a hian du ama in level hi du chuan a up theia emaw ama in a up thei tho boka kha tei rei pei angaia na a pei angai dawn ani a chan chu hemi hi zan khat thil thua cheng sarih hi a rawn lut nghal ta hemi hi ka whatsapp ka account ka hon ka connect a ka hona ka connect na khan i cheng sawm hi ka link na han ka donga chuan hemi hi cheng sarih hi zan khat thil thua ka hlawh ama a engmah ti lowa ka hlawh chhuah ani ama a rawn lut tawp ani chuan withdraw system ah hian kan lut anga withdrawal ah hian hemi ah hianin bank card a tia hei duh a thlan thei ta ni withdraw duh zat kha i balance ah sang khata kai chuan i duh zat kha i withdraw hme thei ta hei lai withdraw tur hi click tur a awm ta heng ho hi click theihna rawn awm anga takin ah chuan in duh zat kha chuan please add bank card tih hi bank account tihna ania bank card tih reng reng hi bank account chhutluh ngai bank details khamaw chhutluh ngai ani zel ta ni chuan a chung berah hian i account number tah hian i chhu lut anga chuan a hnuai berah hian i IFSC code chuan a dawtah hian i bank account a i hming pum i dah dan kha dik thlapin i chhuang chu direct a withdraw theihna ani ta ni chuan hemi hi i account kha i hon hunah khan whatsapp kha a link dan tur kan soi liang whatsapp i link dawn khanin a ulsam a harsa lo ani engmah kha harsa awm lova ka signal hi a chak vak lo ro chuan hemi hi i scan anga hei hi ni tin khanin i duh leh scan code taksa hian hemi ah hian i ti thei ta a a details vel te pawh hei enna awm vek ta scan tur zat te chuan pawisa rawn lut thei zat te i duh chuan i scan theia chuan hemi ah hianin
apoi mo bera chu ama in I hemi hi standing machine taxi ama in tikhan in activate char bok ta hemi han poisa ron lut mial thei ta ni chu chuan ngoro hemi a WhatsApp link dan tak hi ka soi tu mania hemi a hian a hnuai bera scan na lema khan in lutang chuanin in lutanga helai hian hei video en turom ta ne hemi hi in lut chuan in en theia in hret hiam lo ani pon hemi a olsam dan chu hemi a hnuai zawka a chung zawka link with QR code ti kher ngai lo hianin link with the phone number instead tia hian hemi a hian in lutanga chuan in phone number kha I in chulo tanga ta hian OTP in metanga ta hian in a connect na tur a link connect na tur kha aron thlenga chuan chumi chu hemi like get OTP timer a phone number in activate zo khan in WhatsApp inactivate na WhatsApp number a khan WhatsApp kha pani mang thei ula pani a in karon soidon ta ni app pani ania hemi hi app te kan ti website pani ni ta ni chuan a chunga hianin heta hian a chung lama khan in WhatsApp number a in link na tura khan aron lutanga chu chu message pa ngai ang deuh hian aron lutanga chu chu in metanga ta chuan link na tur aron omanga chumi chu aron thleng kher lo ani pon in WhatsApp ai lutanga he chuan in WhatsApp a khan setting a in lutanga setting a in lu khan setting ti lema a chunga dot pathum in thai thla khan in lutanga ta chuan in lutanga WhatsApp link na link device ti na mo lo omang chuta chuan in lutanga OTP a hnuai lo thlenga hi in chhulu ton ta ne chu chu nia belchian ma main ka thiam lo in tia Gmail account siam dan te kha in hriat angai em ta ne atira ka soi tong khan chuan khati zong te deuh mai khan chuan ama in automatic in ti khan a in online anga in WhatsApp pani kha hong ro ka ti kha chan chu pakhat ka soi le don ta ne chu chu a pani in nga pe anga ya te rei pe anga ya engma ti ngai ti lo po khan puisa lu char thei ti kha hria ula a ranking list ate po ka ranking list te po kan enang ka signal hi chak wak lawa a ranking list lampang hi kan enanga hemi hi signal hi thawak lawa chuan hemi bound WhatsApp number ti a hian in lutanga activate lo chu a hriat thei ta ne ta hian signal hi ka nei thalu tuk lawa hei a hnuai zawk ami hi online ti awma chung zawk ami hi chu ka en chin mai na ni ta offline atia in ti hmasak zawk kha in online dawn ti na ne chuan kan back chhuak lenga signal hi chak lo riau mai a chuanin hemi a hian revenue details kha kan en to a poisa lu dan chung chang velte withdrawal details te po hing ro en chin lokila hei hi engma ka lo withdraw lo ne signal a chele mai a chuan hei tun lawka khan hemi cheng sari le poi today commission te hian an hemi balance hnuai ami hi today's commission te hian cheng som thum nge som li hemi a poisa zawk a hi hemi hi somriat parvaron kai chho le to ne hei ti hian ama in poisa ron in siam char ta ne automatic in aron lut char ti ka hria ula hei heta hian hriat tur pawimawh deuh awm dawna
hemi hi chu kan soi deuh zung zung ang a awm zia a WhatsApp link dan tur vel kha pawimawh ber ta ni khami kha in thiam chuan engmah har sa awm tawh lo ta a chan chu in en khan in thiam lo ringaw thina i in lu chil a in va khawih lo wang khan hei hemi hi a pawisa lut an ta chang chuan ideal tax ate cheng hnih te rawn lut a ideal tax te hi hei cheng thum te rawn lut a hei a online earning te hian fix idle te activity a hian hei ama in pawisa khan a rawn in siam char char ta ni ti kha hria ula bank account withdraw ngei ani ti kha a bank account withdraw te chu a tlang puin khatiang bank account details chhutlu ngai ho kha chu approve tlang pui ta chuan a ol sam lutuk ta ti khan a tlin huna ka thakhat vela chuan a tling mai ang zan khata ringot pawh hei cheng sari a rawn lut ta ni khat thil thu anga te chuan cheng sawm lai i a rawn lut thei dawn darkar sawmhnih pali chungin cheng sawm ai tam pawh rawn lut thei dawn tihna ani ta ni engmah ti ngai lo a ti khan a rawn lut char char dawn tihna ni chuan app dangah kan lut le ang a link dangah chuan group ka siam anga chuan ka group siamah chuan ka rawn dah dawn ani a chan chu YouTube tih vela law nei tura han dah kual vel kha ka pei ve kher lo kai chuanin chuan uko zawkha kan ti ta chuan a hnuai zawk ami hi kan ti leang let's share now tia hian kan lutang let's share now ah hian hei hi WhatsApp kha pahnih hmang ro ka ti cha chan kha chu hei tunah hian ti turon ta na chilami ang tho khan scan na hi om le ta hemi link with QR code ti lo zoka hnuai zoka hian in ti liang hei video en tur chu om tho ta ma se in na chang hrelowa thiam lo khainom thi ta ni chu hei bank account ten phone number in chulu tanga hemi hi in WhatsApp pakhat zoka WhatsApp pakhat angai kha man theilo wa in WhatsApp pani phone number pani kharin siamanga chumi phone number WhatsApp pani in siama khan pakhat zok a heta account pakhat zoka in ti tak lo zoka WhatsApp number in man lo zoka kha ta hian in mang vele thunga chuan in chulu ta OTP ron thlenga message sangin ka soyang khan amo heta setting lu dona I link device WhatsApp a khan aron thlengang get key hin metanga chuan hei hi OTP lo thlenna tur thon ta kha lo khami khan in link anga hetlaya hemia a ko ta kha in chulut leang chuan in connect anga lo thon turom lo engma go share tiang in WhatsApp block ti vel kha awm velo ta ni connect to panta WhatsApp manga va connect a app website pakhat manga va connect a poisa muringot kha ni ta ni chu ni poisa siam na tur ringot ta ani wang khan WhatsApp tan kharin engma effect an hei lo ta kai pon ka ti tho ta he pani nin ka ti leng halani chuan in ti zuwa in registration kha hemia hian in email ngai kha man thei ti kha hria ula password ne khan chuan a link hi uluk deuh nin da thanga a chan chu I withdraw thei hun a khan in withdraw du ta khan in buai lo nan le in zon chung lo nan khan in da thave hrim dawn nia group a ka siamanga group in karon dang chuta chuan in lo lutanga in lo ti ve dawn tina ni chu chuan hemia hian in sign up zo chuan poisa claim tur awmanga hei cheng somni pali tukin ka siam ania tukin khan ka siama tukin jiga khan chuan darkar khat po darkar khat liam vel ti a hian hei cheng hni dang ka dong hala so cheng somni pali ron lut ngal ta ne chu ne a that riau na nia hemi hi a ke south dan phung hi kan soi leang hei cheng somni pani kha hni lia ron kai ta hemi a hian in nei za ta kha tian in click anga hemi hi la click thei lo ta hei ka poina la hniam lut tuk ta
zia chu ka balance la dai lo ti na ne heta hian hnuai hian bank card information tia hian add card new card ta hian in lu tanga bank card ti hin met lenga a chung bera hian card number ti hi buai lo tur ani a chan chu heng ho hi vai ho siam ani lo wangin card number a hian bank account number khain chunga pay name a hian in bank account na in full name a kha in register lenga ta hian in chulut lenga chuan IFSC ti le VPA ti a hen du zawk zawk a thlan thei ta hei chu VPA chu mizo India ramam lo wangin IFSC code hin ta IFSC code khain chulut lenga in confirm anga chuan hemi helaya withdrawal system a actually receive tur hi in nei tlin hun a khan in du zat khai withdraw thei don ti na ne chu ni hei darkar khat leka khan cheng ni in aron pun bel ta ni ka balance in munga engma thil har sa om lo khami account pani activate ringot khan mai chuan tu ma engma tax ti lo po khan in hlo thei don tho ti na ni chu kha that na man ta ne nga top khani mai zirlai tan phei chona nuama nga top patia da top avalu zewa va en zeu kha in anuam ta ne chu nia pakhat zawang chia khan account pakhat zawang chia khan ta chuan hemi leader board hi kan enang rank daily rank kan a hian ranking user a hian hei an hlo thalu tuk ta hei weekly rank a chuan hei sing thum sang khua za thum se heian hlo tam lut tu kane revenue leader bota hian monthly rank hi hei sing khat sang khua anelo noi khat sing khua sang khat zali le pariat ni he hei sang bera zo nam 4 rimo ranking user ha earning lak lu sa tan mu zat mo kha khatia khani ta ni engma hlo mom lo an tina sa avai ho pon chu wang chuan mizo pa tan te mizo nu tan te chuan engma hlo mom big chuang lo hei lai khan hei ka WhatsApp link na kha engma ti lovin khu online time ma hian hei mini som sari darkar khat potling lo mini som sari le ka ni hi han en ula cheng ni ka hlo ti na ni kha engma ka ti lo reng ka balu chen lo ti khan ama in online automatic in ka WhatsApp ka connect to chon in online char chuan phone switch off le WhatsApp delete te khati lo tur ani en ti chuan in ti that le ngai thei mai theia khati kha in buai lo na tur khan ani ta ne chu in hriat nge tan hei online char to buai ngai lo re chuanin a ke sau tan tur fel te kan soi veka a poisa lu da ra hi kan enang hei hemia hian hei poisa lu da hi en ula tira cheng som pakhat hi registration ka tina khan ron lut ta a chuan cheng som pakhat dang hi ka claim bok ta ne chuan cheng ni dang hi chu ama the minute som sari chung le ka ron lut ta ne amount hei chung darami he revenue detail a khana lang vek theita pakhat na china website pakhat chok ron ti pokha hetiak tho hian ta ni chu apani kharin ti kop chuan I WhatsApp pani kha hok top ula phone number pani kha in nei ani chuan in nei lawani po in in u te mo in u nau te mo kha mi WhatsApp lapmang ve lo emo anom chuan khang WhatsApp khai man sak keu don ta ni hlo nei nan khan in link kewang in chung te phone a pok khan I hetiang hi an ti lo chuan nang manin an mani phone an WhatsApp a khan in invaling sakeu kha to abakin khoya ngai lo ti hian sim pakhat chawin nei in buai ni podin thian te sim khai an WhatsApp sa khan an number khai man sakin dia an phone man lokin di langa invaling anga an ni tan buai na tur om lo reng a him ti kha I shedon ne go share te anga buai noi ani ve lo ne WhatsApp block a buai na khopa thil buai thak buai na min siam thei kha om ve lo ti kha I ka soi fia do ni he withdraw ko ma kala withdraw chu lo ka ngak ka ni he hi ka siam thar chaw ni wang khan
hei hi tin lo ti venga nakina achan chu bank account withdraw nia I India poisa pa ngai nia engma boina tur om lo all sum lu tuka hei hi mo avoid ni lenga ha chuan en tun a hin aron tam chho le don hemi current balance mo aron pung le don ti na ne mai chu in shiat thiam na kan hei aing lo na tur ka hei scanner an huai mi hi lu tu la har saum lo scanner an huai mi lai mi hi hemi hi in metanga scan na hei chuan hei link with your phone scan ngai lo link with QR code hi was scan kher ngai lo ni chu mo phone number kha in link nga tok mai in link nga chon in WhatsApp a khanin achunga han message saina ron thlenga ka ti kha khami kai metanga thil danga ngai lo ol sam lu to chuta chuanin hetlaya nge OTP lo thlenga khain wa chulot ke wanga invaling ke wanga ti chuan amain automatic in hemi hian hemi website hian alo online nga poisa lo siam char to don te na ne chu te chu ne group ka sia manga midang dang te po in lo et ve don ania chuan tikhan aum zia kha hei hi a fulin en ula a chan chu website pania engma ti ngai lo poisa ma lo luta lo in siam char thei kha kha apoi mo ti kha hriu ula engma har saum lo ane chuan link ringot kha ni mai I WhatsApp in link nga inside in nga WhatsApp in link nga chu zong chu ne har saum lo o khati chin te khani se chuan WhatsApp lama group ka siamanga atam theyang berte admin kada thawang chunga chuan in et charang lo et te wan ti rual khan in ngai sak ngai in et zelang adang dang te po alom thei thawa chuan chuan hemi ka siam na chan chu group kan siam lo chuan hemi hi video a hin en thei don si lova chu nang mani pon video ka dai hi in call thanga midang point en tir zelang a thiam lo te nom thina in tuna po hei tam taka sera in buai tlata chuan group siam lo loi la katia YouTube vela da vel chu buai thlak mai chuan in engma all subject man ho chaplama a group ka siam anga chuta chuan tam theyang berin lo etanga chuan mizoina ti na chang hre lo te po tikhan an lo ti ve zelanga ai an thiam pha don ani hemi video a hi in call tha anga a chan chu in thon ve zelang tikhan group a hanin ron dale zelang a chan chu an ron lu tharon join thar tam takha aling a WhatsApp nge a group link te kha WhatsApp group link te in share anga tikhan in share anga chuan aron lut venga poisa tikhan engma nahan ti kuala tax ha tam tak hi chu application tam tak hi chu tax tam tak ania kuta ha do a baka mitarim do a hei chu engma a ha thla kom lowa lo nga atopa poisa ha pun kha ni mai engma ol har sa lo a limit sin po chu lo khala in online chara ram poisa lo char ni mai kan du to kang chuan WhatsApp group lama kan dang